Tunah hian hei lo thu rawh kan thianpa Lalherliana Mahera Ramhlun South hna vanga North Khawdung se awm mek nen tunah hianin kan ruai ṭheh zo. Veranda tih tih pahin guitar te kuah mai mai la kan tia zai zai pawh kan tum chuang lo te kan rawn kuah mai mai a ni rawn tawp phei a chuanin an ni nen hianin ah synod 26 residential choir conductor training umm a vawi 26 na residential choir conductor training vawi 26 na ang a intawng a a inhria kar khat chiah hun kan nei a. Chuan mi zia ka inhre tan dawn a, ka inngaisang lo dawn chiah kan inkalsan ta a ni, ka inhawsan ta a ni. Chuan ka inhmuh hnunun ber chu khami zana engtin nge kha June June thla tawp aw chumi kan haw zana kan thianpa Vala bil khawthlir khua motor in kan haw a, chuan ani aw muttui le kam nin tih kha ka inhmuh hnunun ber a nia chuan hei englo ah. Thingtlang aiawhin North Khawdungsei aiawhin a rawn pa lai a chuanin ka inhmu leh a ni. Kei keimahni branch khawhai branch aiawhin ka kal ve thung a. Kan la inzawng chhuak ve ngar ngar a ni. Synod hianin conductor ho certificate a pek hi uluk deuh rawh se tih te Training tura kal zawng zawng hi pe suh se, an thiamna te an thiam belem tih te ngaihtuah tur a ni. Eng emaw tal han sawi ve teh, han sawi ve lawk teh. An pe uluk viau alawm, damlo te pawh an pe tho a. Keimahni relationship te pawh kha sawi ve hrih. Aw chuanin chumi lai chuanin a covid a chu ai a covid tak te ka ti aw a lo covid a chuan min tat ta a ni keimah min tat ta a ni ka haw ka covid haw a chuan ani chuan a lo pal dam leh tawh si a ni umm red in a lo hmu kim lo niang dam lo a thisen te an test a ni aw red te khan an test a maw covid a chuan sawi ve reh reh teh. Aw chuan kan sawi leh phawt anga sawi tur a ngaihtuah chhungin mihring hi zial zawk hi chu min lo hrethiam ula mihring hi inkawm tur mi deuh hi kan awm aniang ka tia ani nen pawh hian eh ka in roommate ringawt a synod ah khan mahse kan inkar ah khan khum a awm ani val ah mu a bial khawthlir kuhva pa kha kan rel hrep zawk dawn emaw ni aw. Kuhva heh deuh kha. Kuhva heh deuh kha aw. Hmelchhe deuh nupui hmeltha deuh nei si kha. Aw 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 a nupui bum tupa kha hmeichhe bum ching kha. Kha pa kha kan inkar a awm a chu nen chuan ka inzui tho a ni tan tir zan tang kei chu. Chuan a ni hi hian val a ai mah mah in ka inpawh ta zawk a keimah nen hian. Keimah chu an nih kha chu an pawh tho a mahse a nupui nei tawh a pawh tak tak theih loh bakah nupui nei chu a ler a maw bakah eh thian chu inhmuh reng lam pawh hi lo ni lo hmun khata awm pawh a lo ni chuang lo thian chu khawiah pawh awm ila maw hei. Ka sawi thiam lo, a hunah hian thian chu thian chu a hunah hian a ni zel zawk, ka sawi thiam lo, inhmuh te inkawm reng ang te pawh hi lo ni chuang lo. Khawhaiah khawhaiah ka la kal ve lo a, Aizawl tang khan engtia hlang nge? 124 kilometer kawng a nia, kawng hi hemi Seling lam atanga kal hianin a khu a. A kawng chhe lai hi chhia a tha lai tha over thung a chuan saw lamah sawn eng nge kha Sialsuk lamah chuan kawng a zia awm a chuan mahse hetah keitum keitum keite gosi te bawr vel atang sawn a chhe deuh a maw gosi keitum keite a nia chu chu kawlh deuh mai hmeichhia aw te reuh te bing deuh kawlh sen lutuk kawlh sen lutuk zah pan nei lo. Kum 20 a tlin khan senior a hlau a, pasal ka nei lo mai ang a a ti a, tunah kum 30 a ni dawn tawh, a la nei chuang lo a ni, chutiang mi chu course hi chu. Nakinah an dam anga khawhai te pawh an la kal ve chu. Kal dawn, kal tep tawh. Englo a i nupui ka nei tep tawh tur ah ngai ila hei ka zawng ve mek a maw. Zawlpui ngai em kha? Ngai ngai tawh lo. Ngai ve deuh ngai e. Englo zan ami kha? A ngai chutiang englo zan lam a awm lo. A ti mai mai ni kha khalai kha chu ka ka tam chuanin kan inkhawm leh dawn kan han zai leh lawk a kan zai lai tak erawh hi chu kan ti lang lo ang a. Inkhawm a hun leh tep tawh ang. Zain chu fellowship a awm dawn tiraw? Fellowship a awm dawn a, fellowship ah te kan kal ang a, kan lam hle tur a ni. Mahse, pakhatin kan kim lo a maw tunah hian rilru khing bai riau a, awmna hi hla deuh hlek a. Tunge? Aw, han hruai mai theih hi ni si lo va, rilru khing bai deuh hlek a maw? A khing bai ve. A hlim tak tak theih loh maw? Pakhat, kan hriatpa pakhat zawk hi chu tlei lutuk a khaw awm pawhin kan hre lo. Bill kha thlir pa kha maw? Kuva deuh kha. A kuva kan sawi chhiat chhiat sak a, in ei tawh lo ang, in ei tawh dawn mi alo. Kuva rawn pai tam deuh kha. Kuva pai tam. Chutah Synod-a i conference center a kan training lai pawh khan a pai hnem kuva. Pawisa aiin kuva pai hnem zawk. Vawikhat mah kuva lei lo kar khat chungin. Kar khat chhung kuva lei lo. Pawisa a bag ah a awm loh lai pawn kuva chu a khat ul thin a ni. Chuan a bag ah hianin a bag hi keuh keuh ila kuva rah thelna them a nih loh pawn kuva hnah a awm ngei ngei. A rah them nen. Chuan a hla bu karah pawh ih. Pan hnah khawro hmuh tur a awm zel. Awm zel. Ei tura dah that a theihnghilh tak ang kha a awm zel a ni. Mahse an nu chu chhe lo fa. An nu chu an nu hmel tha khawp mai. Chuan thingsul thlia mi i pu sawma kha i rawn palai ve lo va, a ni pui pawh kha i hei pa a phiang phuang bawl nuam deuh a nia. Bawl nuam deuh. An nu hmel chhe deuh. A mak tiraw kan hriat in hmel chhe thei. Hmel chhe thei keini kan hmel that nen hian maw. A mak khi ka ti a. A ni kha an nu a enkawl hrisel hman lo. An nu hrisel hman lo khi. Ai a hrisel hman lo ka ti mai. Chutiang in eng emaw a ni lo. An nu kha a hrisel hman lo. Damdawiin an awm zel. Chutiang mi chu nia thingsul thliah conductor te nia maw ve a. Bial zaipawl. Umm bial zaipawl ah te pawh enkawl a. Mahse nupui nei tam nia a zia awm a. Lo hmelchhe deuh pawh ni se. Aw a hmelchhe mahse an kawppui an hmu tawh a. Kha chu lo awm a mahse buaithlak lai ber chu maw. Aw a dem awm lai a nei. An nu hrisel hman lo lai tak kha. A hrisel hman lo a dem awm. In en fiah rawh se. Lalmalsawma kha. Chu darthlalang hma te khan lo ding se la. Lo in bih uluk rawh se. Mahse buai tlak tlak a tlangval pahnih kan thaw veng riau mai. A a a ti hian a tha. Min duh te in awm chuan in vacancy kha full pawp. Kei chu awm tawh lo. Tak tak a. Duh tawk ang.